atu kalau ni chuan an holam chu chen le no le jiya kha pona lo omin an han mu chia chu an lam panin no chu atlana apa ti in I chen chu awakwa lin shu chuan khatin kau to su pate ti zel to ro alo ti jiya le chen po lo phein jiya chuan no ne na chuan mi tu po pa ti to lo tur ti in lo shil ve a ma se I chen chuan an duwa an hlim na ni phot chuan apoi mi alo ti in lo chang inge boy nei ne yem ni a han ti jiya chuan o ne ye lin shu pasal ka ni a alo ti ve chen chuan a chadon hau lo mai alo ti ril ru lin shu po in no chu alo kau wata anu tinge ni zani lo ho lawa ati ani po in ni boy na thu ta alo ti jiya chuan I cha alo ti wata o alo ti chuan I chen chuan chalo lo ti sakin jiya ne na chuan tu na chang chuan veng him to ang che ati a ani la chuan kan nu pu ni a ka sia min shilangai lo a pasal hlui mai ni kha alo ti chu thin rimin I chen chuan a oma awa thama top turin alo ti wat lin shu chuan a han thla a no chuan a unau pa ne na phein ingtin nge kan ti ta kang ti in awa thuruk anu le uncle jiya te hi dot an soi char si a oi tak ngel don awa ti a ti dan ngai to chhuakin paper la a sampo thla in a rol na na I chen ne na phein he hi present ni hi nakina hon mai su ang che ti ya a shil chuan ani po in alo la ve mai jiya chuan Mr. Tang chu kalmoi tum lawem ni nge dinner ei ve ngal don alo ti ta ka chuan akal ve ngala chen chuan en suin pa ifin nge ka be se ka thil pek che kha I sha thiam ka be se ti in an ni po an apartment lampan chuan an kal ve ngala jiya apartment ha chuan vakalin engthil nge thleng ti ve lova sot abyang sen han mu phei chuan ka thiam lo ani ka veng him tok lo che a Irwal Khan bodyguard local tir ni ilang chuan ati ma se I thiam lo ani lo we ti in chaina chwa sana rampo na let le antum thu chu asoya afa te nen jiya chuan ka kalpu yang cheu ati ma se ani chuan angai lo we mi sha lo thei ang bera kal ka du ati chuan alo rem ti pui ve maya jiya chuan tu emokolin lin shu thil ton kha chhui turin thin rim deuh hian thu chu a pe a I chen po a thin chu alo rim hle a office a chuan lutin a assistant chuan enge thil omsia a ron ti lut reporter lo bia in wen king chu police kota a in pek lo thu le atlan bo thu a shela I chen chuan zong mu ula atlem bera kum som tal atang turani ati ole ti in chu moi ani law sar Miss Lin po ramdanga afa te nen an kal tur thu ka donga a han ti chuan chutianga boy na ka nei lowe lo ti ma se no voice message han ngai thlak chuan apa anu te nen kan sin chuak le dona ama ka unau pa give kha enem chuan anu hian pasal anei lowanya ati der mai che ni kha alo ti I chen po chuan a give kha en vatin samzaya ni ti a mu chuan a assistant ne na chuan paternity test lo nei va tur chuan ati ngala chuti la yen lin shu te nu fa po chu airport a lo om to in no chuan anu apa kha mangtha kan ti don lowem ni alo ti ani chuan a boya ti boya ngai lowe alo ti Uncle chu no chuan asana chang chuan voice message tur a phun de bulbula len shi chuan engmoi soya local role ti in a kalpui I chen pon alo ngak le a result chu a assistant ron kalin a fa tenge yan ni thu le len shu po in pasal ala nei hau lo thu te a ron soya alom kher mai a assistant chuan Miss Lin te flight ani chep to ania ati ta ka chuan atlan chuak ve ngala lin shu te po an flight an lo delay ya lo va kwalan tum lai chuan ko dum ha ho ron lang phukin an hlau chu an lo in kwa ma se I chen ron lan chuan an fa te chu an lo lom le hle to a no chuan a pa ti in a va kwa
ani po in lo kwa in chen chen ne na chuan ipa ka lo le to e ati a ani po chuan I fing hle mai apa alo ti lin shu chuan sha thiamin angai to let no pang fing lu tok ti in I chen ne na chuan engei ron ti don alo ti a ani chuan karwalin horu alo ti no no chuan apa irwalin anu te nen kan ho thayang mo alo ti a ani chuan a thei thu lo soin lin shu chu a fa te chuan anu kalang ule an han ti a ani chuan an himna itiam theyangem ati a thei tur thu le tu man an tinat ka phal to ngai lawang cheu ti in no no chu apoma aril ru chuan ka kyanga ilo le le du ne ati lin shu po chuan aril ru chuan thutluk na dik ka sia mem ti in a in zota an fa te la chu an lo lom ngang bok si an chen na vila lo langin huana an kala nau pangte chu an lo in fiam lin shu chuan film khur turin lo awa I chen chuan ila ngai renga ni hi ti in he pangpar nangma phun te po kha I om lo hlanin kalo en kol china an ladam chate ania alo ti dik tak chuan ilo let le hun hi kalo ngak reng china ati chuan lin shu po chuan iti tak takem alo ti o tia lo chan chuan thudang soin lin shu chuan no pangte an rila chamang e tur kan ba sayange ti in alu sana fridge han hong chu adu ang thlapin alo in reme I chen po chu lo kalin thlai hi kalo silange ti in alo la a alo en deu renga wang chuan tinge ka maya thila ka yem ni ati kai lo we lo ti in ti chuan an chung kwa te chuan do kan kil hawin lim deuh chuan chu an ei hawa chuti lain wen king kha jiyo an lo manin ama a alo ching chi wen king chuan hlau deuhin inge ka chungai du alo ti ama adam doilin shu in tura atel tir khalo kengin he hi enge ni sha em a han ti a ani chuan shelo alo ti tlat jiya chuan ole han ei chen la kan sha ang chu ti in a bar luya wen king ne na chuan tu na china ithil ti kha itinon le ni chuan hetyang mai mai hi ani to lawang ti in a kal san wen king chuan I chen han kola ala du si law thin rim deuh chuan jawga wa kola min lo pui va ro ti in a shil ngal lin shu te nu fa lo mu hil chu I chen chuan aron siam rema lin shu lo har chuan ilo ho to a han ti ani po chuan o mule ro alo ti a maselin shu chuan dumplings kalau ti lumang che ti in a chhuaka ati lumzo chuan do kana da in hei eila kawa mule ange tia kala tum chu lo pot dingin isama nok dewani hi ti in a siam saka ani po chuan kalome alo ti kalle moi han tum chu do kana chuan pom chawin anin en deuh wangwanga I chen chuan I omve theyangem ti in a ei lai chuan a kyanga lo thu ve tur chuan a ti a tui ti taka ei chu lo enin dumplings ei ngai lo po ini lawa a han ti ani ve thong chuan I siam hi a tui ber dor siamin atluk lo ti in tui ti deuh chuan lo ei lin shu po chuan lo en ve rengin president ve meu si a han ti a I chen chuan president mai mai kan hleinem I pasal kan ya kan fa te pa po kan ni a han ti chutia an ti ti lai chuan no no ron tlan chuak anu ti in lin shu chuan lo kwa wata ka hara ka zuna chuaka ilo om si lo ati apa han mu chuan apa ti in ava in pom ti ra ilo ho ve che ani mo ti in a zot ani po in na wangin alo ho ma thailo thu chu alo shila no no chuan keima a in na ingai na zo kan ni mo a han ti a ani chuan teu lo ti in no no chuan ani chuan tungei du ber anu nge ke nge u nau pa chen chen a han ti I chen chuan ngai to in a inu chu ka du in ka hmangai bera ma se nang ma lei u nau pa po ka hmangai lu tuk cheu a han ti a lin shu chuan a ril ru chuan a thil soi chu ti in lo ngai to no no chuan amusement park ka an kal chak thu a shila I chen po chuan a na zwal pui a zo chep to a shrai wa thei tur thu chu alo shil lin shu chuan
ole muta hune ti in a kai sona I chen chuan a ril ru chuan ka kianga an cheng thei ta nia ka chung kwa te ti in mumanga ang hle mai ati zui vong vonga anui suk bok chuti lain wen king chu jawgau nen lo dunin alo thin rim kher maya alo ang vak vak jawgau chuan du tok tur lo ti in tangi chen chu I changdon chang lo keima hi min nei jok mai ro alo ti ani la chuan lo du lo na sa plen ver ther tak nein an nu fa ho son ka chuak vekang ati a wen king chuan I chen chu va mu in chingchi in ngai dama vadil chia ma ka thiam lawani min ngai dam ro nangma ka du em wang che in khatyang khan ka lo ti mai ani alo ti I chen la chuan I tlan bo ni lom ni ti in alo be chadu law wen king chuan adu zia te shilin len shu in nei ani pon I kyanga omreng ka shelo te chu alo ti a Masia I chen chuan nam sonin du tok turin ati anin kara lawin ze tum lo turin le lo ti boy lo turin ati a wen king po chuan ole I thuang chuan le Masia ka lo ngak ringang che ti in a chuaka po na chuan jaw kau nen in mu in I chen o alo record ring ni in a record chu pe in hei hi AI mangin ka shil ang che khan lo siam la chuan nang po Lin shu le lin ji yo te lo thli thlai ring lai in nei taka anom lai emo an thalak lo nei tu mang che ti in a shela ti tur kala nei ti in a kal san zui ta bok ji ya po a assistant in thu lo shilin miss lin te ram po na an sin le lo thu shilin tangi chen nen an cheng du na ni ti in ji ya chu miss hi I du ani ti ka sia ti nge mai lak ve mai lawang mi chatak ani a adu ve nge yang che tangi chen ai thlo chuan adu ang che ti in thataka in puan na turin thil kalawra mando nem ni ati ani po chuan han ti ve ila alo ti ve mai wen king chuan lin shu chu lo mu in anin mil lo ti an mela chang po chuan a shat jenga lin shu chuan enge min kau na chan a han ti wen king la chuan I chen fa a pai thu lo soye ma se alo oi cha lawa ma se soi zom zelin I chenan afa te ipaya ni ti ashat khan afa te adu wangin a zui che a ma se tu na chuan afa kapaya nakina in zawai hian ape chuak don che u ti in a shile I oi lo ani chuan hei a soi nge hi ngai thala ti in an record siam chop chu a play ya I chen chuan wen king ne na chuan lunga su an ni chu kalada tha ang ati hi alo ni Lin shu po chu a chong kher mai wen king chuan kha asoi chu anya I oi lo chu I thu ti in a kal sana lin shu ril ru chu a boy ru le a alo ring ve to bok nen a rin na chu chop le chilin a chele ta vek si a ina lo ho to in ei tur lo ba saya a kya nga afa te pahni lo chu ve in I chen ron ho chuan ke ka lo hon engie ni han ring te u ati chuan strawberry cake ani thu an lo soye in varing thiam ve ti in a honga no hei hi inu pela ti in a pek tir a han ei chu I chen chuan no tungei du sok apa nge anu a han ti no chuan apa ka du sok alo ti lin shu chuan a ril ru chuan tangi chen ka fa te hi min lak saki tumamo alo ti a chutia a han en chu a kuta zai fu a I chen chuan boy pui vatin film khurdeu ta che ti in dam doi ka wala ange ti in a kala no le chen chuan an thei angin an lo om pui lin shu chuan no ne na chuan no ipa hi I du zok tak em ni ti in a zot no chuan kek min lei sak wangin alom nan ka soi mai lom ka du fe zok che anu alo ti lin shu chuan afa te ne na chuan nakina inu le pa hi in chen le ta ila tu ne na nge in omang ti ya zo lai chuan I chen lo thleng mana an ni la chuan an nu bula an lo ti I chen chuan lung oi lo zet hian tinge chu tiang in chen te soi min kal san itum le em ni alo ti an pe ading chung chuan no pangte chuan apa an lo ti a an bula phein a kutlia ma chuan dam doi a hnoi saka len shu chuan khoi muna po omila ifa te an ni na bodo nem ni a han ti ani chuan
bao lawe tingi kakia nga in vaya in mai lawang alo ti no no chuan anu tingi kanom sangdo nemni alo ti a lin shu chuan chen inaw kha in chunga lo han in fiam puila ti in akalte ra ye chen chuan ril ru chuan no pangte hi kakia nga omse ani hian min kalsan thei lawang ti in angai to a dingin a assist na kola now en kol tu na ni le bodyguard pahni lo ngai to ang che ti in a shil lin shu chuan eng thil nge ti ituma alo ti wat ani chuan ina anmani chawa an om hi a tha ka tilaw anmani en kol turin expert ka rai don ani alo ti ma selin shu chuan angai lo ti in anni hian chu tiang ni lowin keimani hmangai na anma mo zok i ngai dan chu ka pompui ve hau lo che alo ti a kanom shangani pun achang changa i mu ka phal sakang che a han ti chu ye chen chuan engtia ang takin nge min huata lo ti in ma se shero kalakata hi ka chhuatir to ho lawang cheu ti in akal da ya len shu ti ngai na shelo chu a thu thla nok ringot jia run langin in puan alo tum me ka len shu chu kolin in mu na tu shilin alo kalve ehe jia i me chedu i muta emni tinge min shil lawa thilpek engma po kalo keng hleinem a tinga zungzunga ani la chuan limel dewalo enin a pangpar ken chu a handa ma a lin shu chu a du thu shilin unaw nu angin ken ve theilo che ani ti in a shil lin shu kal son tum chu pot dingin a thing thi a zungbuna han mu a chutia anom chu jawgaw khan lo mu in a fu do ne ti in a phone phorin video chuan lo cover a jia chuan min nei ro ani tangi chen ai khan ka hmangain ka en kol thei zo kang che chuan chen le no no po kan kya nga an om theyang ka fa ti ang che in ke en kolang chu wang chuan min hmang tangkai ro nakina min la hmangai ve theima na kan chen duna kanin hnai chuan min la du let ve em ang alo ti len shu po chuan ngoi wangin midangin o ti ro an lo ti ta ka chuan akut chu a han pe a zungbun chu anin bun tir ma se anuwa len shu chuan nilaw ka theilaw ni ti in a zungbun chu a phel le a jia ne na chuan a pelet le ngaidam dilin nakina i me chedu tak ila mu em ang ti in a kalsana i chen na thoklai chu jawgaw khan va mu in chanchin na va shil ring vak lo ma se video kha a han mu chuan alunga oilo hle a chutia mi padang zungbun han in bun tir chu an hun kal to alin shu in zungbun chungchanga soina anin bun tir ani chuan kumkhwa atan ti na tiya a soite kha angai to chhuaka ma se alaring phal law sha swala ni nge yang kalakata a chwa theinan kha pa kha man changkai tum mai mai ani ati ve tlata kola don chu a han pika in lama boina om thu le len shu chuan a fa te pahni chu chwa pui atuma dan an har sa thu an ron shil chuan man mo deuh chuan a ho nga la